Nitin Isua nen ngaithlatu zawng zawng te in zavaiin tuk thar chibai kan buk leh vek che u. Kan hma lawkah Lalpian hun lawmawm kan thleng leh dawn a, chhung tin te dam tak leh hrisel taka hmang turin duhsakna kan hlan vek che u. Tukinah chuan hrehawmi tawrh laiin Pathian khawiah nge a awm tih kan ngaithla ho leh dawn a ni. Thinlung kehsawmte chu Lalpan a hnaih thin a, rilru taka inchhirte chu a chhandam thin. Psalm number 34 chang 18. Pathian chuan hrehawm tuar zawng zawng te a tuarpui a, nang pawh a tuarpui che a ni. Hrehawm i tawrh laiin ral ah emaw, hla takah emaw, hre miah lo angin a awm ngai lo va, i na kha a tuarpui che a, a ngaihsak che a, i na kha a tuarpui tak zet che a ni. Pa Pathian chuan i natna a tuarpui che. A chhan chu nangmah siamtu che a nih vang a ni. Bible chuan an rilru te chu a siamsak a ni a, an thil tih te pawh chu a hre fai vek a ni tiin Psalm number 33 chang 15 ah a lo sawi a. Heti hian sawi ila, Pathian chu i rilru leh ngaihtuahna te hi mak a ti ngai lo. I thil tih mek, i tihna chhan te kha nang aiin a hre chiang zawk a ni. Ani chuan i natna tuarpui aia nasa zawka thil ti thei a ni. Isua, Pathian Fapa chuan i natna a tuarpui che a, a ni ngei pawh he leiah a tuar ve tawh a ni. Hebrai bungli chang 15 ah chuan ti hian kan hmu a, Isua'n kan chak lohna zawng zawng min hriatpui a, kawng tinrenga thlemna pawh tawk tawh a nih avangin tih kan hmu a. Rilru natna te, kalsan nihna te, khawharna te, Sawiselna te, enhranna te, hnawl nihna te leh phatsan nihna zawng zawng pawh a hrethiam vek a ni. Kraws-a a tuarna leh kan sual zawng zawng a phurhna chu han ngaihtuah ve teh. Kraws-a a thihna chu tuarna duhawm lo ber a ni a. Thlarau Thianghlim pawhin a tuarpui che. Engtin maw i tih chuan Tawngtai dan tur i hriat loh pawhin Thlarau Thianghlim chuan a tawngtai pui thin che a ni. Bible-in min tiam tawh angin Thlarau chuan kan chak lohna te a pui thin a, engtia tawngtai tur nge tih kan hre si lo va. Nimahsela Thlarau chuan rum sawi hleih theih lovin min tawngtai sak thin. Rom bungria chang 26 ah kan hmu a ni. Hrehawmi tawrh laiin Pathian chu khawiah nge a awm tiin i zawt ngai em? A tuarpui che a, i kiangah a ding a, natna tuarte tuar dan pawh a hrethiam vek a, a lainat tak zet che a ni. Ani chu hla taka awm Pathian a ni lo va, Natna i tuar chu a pawi ka ti hle mai titu ang a ni lo. I natna hian min tina ve a ni a ti satliah lo va, lainatna nen i na tuar hi a tawp theih nan ka tih thei apiang ka ti ang a ti zawk thin. Chutiang chuan Isua'n a tiam che a, a lainat em che avangin Kraws-ah a tuar phah ta a ni. Tun Krismas ah hian hrehawm i tuar a nih chuan hei hi hre reng ang che. Thinlung kehsawm te chu Lalpan a hnaih thin a, rilru taka inchhir te chu a chhandam thin tih Psalm number 34 chang 18 ah a lo inziak kiau mai. I thinlung a kehsawm hnu aia nasa a Pathian hnaih i nei ngai lovang. I natin i hnenah enkawl tur leh tuarpui tur che in a awm reng a ni. He Krismas ah hian i thinlung hawng la, i nunah Isua eng chu entir la, i hun thim lai chauh ni lovin i hun pum atan entir rawh. Ngaithlatu zawng zawng te kan thu ngaihthlak te Lalpan kan za tan mal min sawm sak theuh rawh se. Amen. Tunah hian.